clear tu te in zava in chibai vek ule perfect world episode 1 le 2 na kan clear ho dona khongai takin min lo clear chu sak theu donia video intern na chuan lal ram pakhat hi alo langa mi pakhat sislinga chuan afapa chu pomin lalin lam chu apan meka afapa chu chan him nge atum ani achan chu sislinga chung te hian sislinga fapa hi an chung kotan lan an lo tum wang ani lal ram sipai te chuan sislinga chu lo dan ngei an tuma sipai tam tak an lo langa sislinga poin lalina chuan kirle ngei chu atum ru hle ani sislinga chuan a dragon power mang chuan sipai te chu abe ta a heti lai hian an chung ko member zinga pakhat chuan sislinga chu aron be ta a sislinga chuan chu pa be nan chuan a dragon power box chu a mang le ta kum aloveya mun pakhata chuan zonglian tak pakhat chuan mun pakhat hi alo be me ka sin in thaka thingtlang kho pakhat stone village an ti chu alo langa chu khua a an kho chief cn feng chuan no pangte chu in dan training alo pe me ka a chan chu andam kho chhuat theinan ani no pangte jing a hian aming si hawa no pangte jinga te berle ma se skill nei thatak mai chu a oma achimom thiam em bokawangin no pang pakhat si zong anen chuan anin ti boy fo thin reng ani stone village pa ho chu sapelin an lo chuak meka flaming rhino an ti chu an lo pel meka an khoi turatan sa an pel thin ani ti chuan flaming rhino chu an han beita chuti lai tak chuan muchikhat Blue Eagle chu aron lang vea Flaming Rhino chu ron manin atlok son tadai maya masai Flaming Rhino chuan mu chu meal manga phuin chumi awang chuan Blue Eagle le Flaming Rhino te chu leilama an tla thlata ani Stone Village pasal tha pakhat chuan Blue Eagle chu awa chui zuya mase ti lai hian tlang kang chu nas chataka ronin vor chuakin ti chuan Blue Eagle chu atlan chiat pha ta Stone Village pa ho chu Flaming Rhino honin khua an kir toa ti chuan ei tur an nei ta ka wang le an pa te an ron hole ta ka wangin khomi te chu an lim tlang hle ani si hau chu ama hian alo tungui ngiai maya abula chuan cn feng chu aron kala si hau chuan anule pa chu engtika nge anron kirle don ti in alo zota cn feng chuan anlaron kir ve thoi mayang ti in achanga nakina chuan khomi te chuan thingkung bul ma chuan in khom na worship an naya thingkung a hian an pathian hi acheng ni in an ringa he thingkung hi an veng him tlat bok thin ani in khom na an nei zo nu chuan khopa ho chuan no pangte chu magic ball thleng a chuan in ball turin an ron hruaya he magic ball thleng hi damdoi atan le power energy chak tak nei theina ania ti chuan no pangte taksa chu ti chakin alo ta thin bok ani si hau chuan cn feng hena chuan he thil kan ti zo nu a hian bong nu te ka in theingem atia cn feng chuan tereng mai ti in achanga ti chuan cn feng chuan a magic power mang chuan bol thleng chu activate ta bol thlenga tui chu aron sauta bur maya chu ta le no pangdang zong chu bol thlenga chuan om theilovin bol thleng atang chuan si hawa chu an chu asan ta veka ti chuan fire rhino chakna energy chu bol thlenga tang chuan an chuakin si hawa chuan ataksa absorb lut ta ataksa chu lava ang main alo sata alo chak pha ta bol thleng chu achak na mang chuan a choi kang thei tawa wa mai ani ti chuan cn feng chuan si hawa chakna chu ama chakna nen ain an reng to thu a sei ta he thil an pi zo nu hian si hawa chu bok nu te in phalsak ani taboka mase si hawa hian bok nu te chu in lavin an pathian bula vakalin avale botazo ka an pathian hi ti lom atum ani nge yangle an pathian hena chuan anule pate ron hoti thuai turin angen taboka si hawa bula chuan mai chino pang pakhat hi aron kala mai chino pang chuan a thian te mi pano pang te chu Blue Eagle savatui lak tuma an kal thu aron shila chu thu a hriat vele chuan si hau chuan mei cheno pang hna chuan khua vakirin a thu hriat chu cn feng va hril turin atia
si hau po chu a thian te kal na lam panin akal ve ta ngala mi panau pang ho chuan Blue Eagle tui chu ruk an lo tum meka ma se an ni ho chu Blue Eagle chuan aron muta a heta hian episode 1 na chu atop ta ani episode 2 na ithlir chunzom ngalang u Blue Eagle chuan no pang ho chu beitumin apan meka si hawa po chuta chuan aron thleng ve to a thian ten hena chuan savatui chu kalsan tu le tlan chevat turin aron tia mase si zonga chuan savatui chu hon lava chutilai mun chu chuasan atum lo thu a lo soya ti chuan rang takin Blue Eagle savabu omna sang tak atang chuan noilam panin hruin anin khai thlata a mase Blue Eagle chuan anin khai thla na hrui chu a power mang chuan aron ti chat ta mase an thlak na chu triau vut ani awangin an tlan na lo hlau ani ti chuan savatui chu an tlan chiat pui ta zela Blue Eagle point anni ho chu aron ve chunzom zela aron bai chunzom zel bok ani si zonga chuan savatui chu si hawa chu avapas phei ta a si hawa chu Blue Eagle chuan ron bitumin ma se si hawa chu tlan pa invar kangin Blue Eagle chunga chuan tumin a hmula chuan ain man bet ta a no pang ho chuan Blue Eagle chu lungin an ron vom tawak vak maya hei wang hian Blue Eagle chuan anni ho chu aron bei let ta a ma se si hau chuan anni ho chu alo vengim thei lau zel ani ti chuan an tlan chita zela ram ngopik lama chuan an tlan lut ta si hau chuan puk pakhat lungin alo chil nan chu a power mang chuan an nek hong pop maya a chunga chuan an lut ta an van ne asiamin si hau chuan puk chunga lung chu a han deka lungpuk protective seal chu ain activate ta he thil hi Stone Village sa thlatuma sate lo siam ani chu Blue Eagle chuan ron muin seal chu ti chiat tumin aron beile ta seal chu ati cheta a puk chunga chuan lu atum ru hle a mase chuti lai tak chuan Stone Village pasal tha ho chu ron lang lovin Blue Eagle chu anon bei ta no pangte chu sian feng bula kalin ani chuan Blue Eagle in engwanga ron beile zuinge ani ti alo khathiam ngala ti chuan kholam panin an tlan ta ngala achan chu an khuwa hi an pathianin aven him tlat awangin an him thei anin be sewang ani Blue Eagle chuan sian feng le no pangte kholam pana an tlan mek chu ron mu fu in aron bei ta ma se sian feng chuan no pangte chu alo veng him zela an zawai chuan khuwa chuan an lut ta Blue Eagle po chuan khuwa a ron lu chu atum ru hle ani ma se an khofeng tu an pathian chuan Blue Eagle chu alo voleng lop maya heti mek lai hian Blue Eagle savatui chu alo keu ta ma se savatui chu khoi chet na sat ani awang khan savanau lo keu chu athita a Blue Eagle chu atim rim kher maile apawal chak tak mai chu mangin khoven him na sil chu aron ton tlang ta ani Blue Eagle chu anau bula chuan ron kalin athi ani ti amu chuan ring tak takin ashram tawak vak maya ma se chuti mek lai chuan an pathian chu ron chein a magic power mang chuan savanau te chu aron ti dam sakle ta a thil ti theina ape bok ani ti chuan Blue Eagle le si hau ti chu an hlim ta hle a si hau chu savanau bula chuan kalin achunga thil thleng awangin ngaidam te avadil ta a nakina chuan Stone Village mi pakhat chu sian feng bula chuan ron kalin ramsa hlom tak suani anti chu tarthi mai thei din huna om thu aron sila sian feng chuan ahun athleng ve ta ani chu ti in achanga mun pakhata chuan sakai bak nei ang chi ramsa ti bayom tang mai suani chu aron langa ramsa kol dang te chuan kil tin atangin anron wala episode 2 na chu alo toble taria next episode kan lo ngai changle theu donia